he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu Lasi pasalthate love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan Thawnthu ngai thak le tur chu MILIAN THATTU Jack ti ni lalropui tak King Arthur lalai hian Cornwall hian tlangwal pakhat aming Jack hi a oma ani chu ano pan lai puin huaisen tak ni in mit doi vai lam chan chin te MILIAN le fairy te baka knights ropui tak King Arthur round table chan chin chiar te le min an soite chu ngai nom ati thin hle ni chung hun lai chuan Cornwall pia Saint Michael's Mount Saint Michael tlang antia chuan MILIAN tak mai fit som pariata sang le alen lamte kwal po fit kwalai hi a oma ani chu a muto phat chuan alan dan ti bai om takle kolmel takte chu an hlau em mai thina ani chu tlang chunga pukre taka chuan a chenga eitur zongin khochunga awak lut thina bawng pa dorzon chan vevel poin beram le vokte chu a thei anga tam a konga te chuan phor betin a omna lama a let pui vel thina ni chutiang chuan chu MILIAN chuan kum tam tak chung chu ati to a Jack chuan chu thil chu ti to pa MILIAN pa chu ti chiat dan tur angai to ta ti chuan swadur hreite seki a hriam hreite le laltrin te kengin thlasik lai tlai khat chu tlanga chuan a lon ta chuta chuan fit som hnih vela thuk le fit som hnih vela zau lei a lai ta a chung chu a pangai ang thlapin a khu le veka chuta a seki ken chu ring mang kheng chuan a ham ta a ham rin awang chuan MILIAN pa chu lo harin a omna pu ka tang chuan a lo chuaka ring tak mai hian Jack ne na chuan nang mi sual chal tlai lu tukha i she don a lom ka jing chotan ka chhum don che ni a ron ti tun maya a soi zo man chowa malam a ron pen le che chu khor khur ma chuan alum lu thlanok maya chu vele Jack chuan a hreite ken chuan alua alo chek nik maya a that ta der maya ti chuan Jack chu in lama chu thu lom om chu a thian te hril turin a hota a chuti lai chuan MILIAN dang pakhat a hming blunderbore hi a oma Jack chu a khoi phaka a om ani ngat chuan a chunga phubalak ngei tumin chia a chamta a chu MILIAN pa chuan thingmun fian rial taka hian mi hip thei khesl hi aneya Jack an MILIAN pakhat a tha hnu chuan chulai vel thingmun chu a lo kal thleng ta a chau awang chuan a thua a lo mu hil ta chuti lai tak chuan MILIAN pa hian a kalpa in Jack lo mu hil chu awa hmuwa a choi kanga khesl la hruain pindan zau taka hian a kal khum ta chu pindan chhuat te chu mihring mipa le hmeichhe taksa te luru te le ru ro tam tak hian a khat ani ber mai a hnu loka chuan chu MILIAN chuan a unau pa ama ang boka MILIAN chu Jack sa ei pui turin awa hruaya chutia MILIAN pahnih lo let chu barkar atanga lo hmuh chuan Jack chuan a hlau hle maya chuta a omna pindan kila chuan hrui fei tak hi a hmu fu ta a huai sen na som khomin chu hrui chu a hmora chuan pozi thei turin a suya chung MILIAN te lua chuan awa thea a le lam chu tukver bara atona thei pato pina pot faka MILIAN te chu tho thei lovina siam ta an hmel te chu alo duk ta vek maya chuta chu hrui avek chuan wai thla in an thina tak chuan avit ta Jack chuan blunderbore e patang chuan chabi bora la chuaka castle chunga chuan alut le ta uluk takin castle chunga pindan te chu a en kwal vela pindan pakhata chuan nula pathum an sama nget taka ton be ril drama thilek lek te chu awa hmuta
anih chuan an pasalte chu MILIAN chuan a thah sak thu te le chu MILIAN pa chuan an pasalte sa chu an ei du lo awanga ril drama an thi an phu ni ti an a soite chu an hril ta vek a Jack chuan nula te u tuna chuan chu MILIAN rap thak tak le a u nau pa te chu ka ti hlum to a tuna chuan he khes le a chunga hosak na zong te hi ka pe vek a cheu in torna na tak te chu a thawihdam theinan ti in khesl chabi bor chu a pe a Wales lam ramhla tak pan chuan a kal le ta zela Jack chuan poisa tlem te chau anei to awang chuan a thei anga chakin a kal zela a topa chuan in nuam tak hi a va thleng ta a kongkhar avakika Welsh MILIAN hian kongka chu a ron hon saka Jack chuan zin veivak mi ani thule kong a bo thu te a lo hrila chuta MILIAN pa chuan a in chhunga lu tirin pindan pakhat mutnak tur khum nuam tak omna chuan a hruai lut ta a Jack chuan a thawmhnaw te chu a phelh thuai a Mahse chaw viau e ti lo chuan a mu hil thei reng lo mai a a hnu loka chuan a pindan dota MILIAN pa veiton sek thawm chu a hrita a chutia a veiton sek pa chuan a phun bula zan ina ka hnena i ron mi khwal na a jing ni chuak i hmulovang ka tal tum hian i thuak ka vodar vek don ani a lo tia Jack chuan a ril ruin chutiang chuan i ngai emo hetianga zinmi te lo bum vel chu i ti dan ani emo Mahse ifin angzat chuan ka fing ve tho ti hi ka hmuh tir thei ngei che ka be sei atia ti chuan khomatang chuan a thowa pindan chung vel chu an enkwal thuaka a topa chuan thingtum lian leng long hi a hmuta a chu thingtum chu a aya khoma chuan a da ani chu pindan kil thim laia chuan a thuta a zan lai vel lo ni chuan chu MILIAN pa chu a mutna pindana chuan lo lutin a tal tum chuan Jack a mutna khum a aya thingtum a lo da chu a vo ngek maya Jack a ru zong te chu a votliak vek to a angaya ama pindan lam chu a pansan le ta a atuk jing ma taka Jack chu thowa huaisen tak mel pu in MILIAN pa pindana chuan a valuta riana a lo pe ka wang chuan lom thu te a vashila MILIAN pa in Jack a hmule chuan maktin a en reng maya chuta ba tak mai hian e khaile nang ini mo ni zan lama te tin ngei mut zan re line mu emo hriat emoi nei em ti in zota Jack chuan han soi vak tur pom lo sazu emo ni hian voi thum voi li vel chu a mei hian min ron thlap ni in ka hria chu chuan min tip boy deuh na kamu hil le ngala chu tiang chu ni mai ti in a chang vel zunga chu mi khwal pa chuan a ngei to na sakhop maya ma seng tin ma chang lova chuta bol lian tak pahnia hian man mo taka siam puding chu an tuk thwana tan a ron la a chuta Jack chuan MILIAN pa eizat zet chu a ei ve the ni ti chu lan tir ngei a du ta a ti chuan ti dan tura ro man ta a savun ip hi a kor om chunga chuan a da ta a puding chu aka thun om tak a ti si in a savun ipa chuan a thun ru zela jing chuan ei zo chuan MILIAN hna chuan tuna chuan mit doi vai thadeu ka hmuh ti rangche ka khoi ringot po in hliam eng ang po ka tidam the ani minute khat chungin kalu ka tan bungin ka dara chuan kalu chu ka voile ngal thei bok ani chu ka ti thei ti en tir nan engemo kan hmuh ti rangche atia a chem te chu la chuakin a savun ip a kor chunga ada chu a zai tret ta chu vele a chunga puding a thun te chu chuata chuan a ron bo chuak te zoi maya chu Welsh MILIAN chu a ron au chuak nok maya mi te lutuk Jack ate angin a han khum thei te chu za thla ka ti bok sia chuta khatiang kha chu ka ti ve thei thawlom ti pa chuan chem te la apum chu a chhun ve tamaya chu vele atlua a thita a Jack chu a thil tia chuan ala hlotling thei zela zel thel taka omlo turin atum atiru sota ti chuan amomo turang sakor hriat zawna lukhum ngun hnam le chet ran na phei khok te le lan theilo na kor folte ala khoma chutiang nian chuan a ma chhop te chu thazokin ati puitling thei don ani tlang sang tak taka te kalin ani thumna chuan ram hnuai hmun phar zau tak
chu tilai hmuna kalkonga chuan a thleng hlol mai a chulai ram chu a thleng deuh chauh tia chuan milian ti bai om tak mai hi a hmuta a chu milian chuan pasal tha hmel tha tak le anula te chu an sama chelin alo hnuka jekan a hmuh ve le chuan a sakor atangin a chhuka ok thinga a thlung te te a chuta alan theilo na kor fual chu a ha a khandei siam chu a keng boka milian pa bula va thlen chuan voi engemaw za chu a han sata Mahse a taksa a sat phak lo wang chuan amal pui te chu hmun engemaw za a hliama a topa chuan a ngu hnam chu a kut khing hnia chelin uluk takina tina a thatop chuan an vaya chu milian pa ke pahnih chu a tan bung tamaya chuta a ngong chu ra sakin a ngu hnam chu milian pa taksa chuan an chhun pok maya milian pa chu a rum ngul ngula a thita ani pasal thale anula te chuan jeka hnena chuan a ron chan chu awangin lom thu an hrila an ina local turin le pangai taka loman pek an du thu te an hril boka jek chuan nilove heng milian te chen na hmun pui hi ka hmuh ma chu ko mai mai theilo ani atia ti chuan pasal tha ko hmuh na lama chuan kal turin a sakora chuan a chuang le ta a reilote a chuan milian dang hi awa hmule a chu milian chu thingtum chunga hian thuin a una pa lo let hun tur alo ngak hi alo nia jek chu sakora tang chuan chukin alan theilo na kor chu a ha milian pa chu awa pan hnaya alu chu sa tumin atina Mahse ati swala a hnar chu a sa thlak sak tamaya chu vele milian chuan atal tum chu lain khongeina om hau lo hian a bul vel chu a hlap tak ngik ngik maya jek chuan khaile hetiang hi ni don chuan ka ti hlum mai che thazok don ani hi ti pa chuan a hnung lama tang chuan a vit pok maya milian chu tluwa a thi vele ta jek chu kal le ta zela tlanga tele roma te akal zel nu chuan tlang sang deuh bul thut hi a thleng ta hlol maya chuta chuan in pakhat hi awa hmuwa kongkhar chu awakika putar pakhat hian alo hon saka alu tir ta chu putar chu sakhomi inser sang hi lo nia jeka a han thut fel hnu chuan chu putar chuan kafapa he tlang chi pa hian ai ke thei khesl oma chuta chuan milian keligantas le doi thiam hlo bol hlo zet mai ten oma chuta chuan duk fanu apa huana akal lai an man chu hruain sakhi an chantir daya achunga thil lo thleng tur ka ngai to hian poi ka ti hle ni alo tia jek chuan jinga ne huna anun na thap poin chu nula an doina chu sut sak atiam ta ti chuan tui taka amut hnu chuan ma taka thovin lan theilo na kor fol chu a ha chu athil tum chu ti hlo tlin ngei chu atum ta ti chuan a chuak ta tlang chip a han thlen chuan ran sapani atak sake bak nei ni si muwan lai thale mul nei bok si hi awa hmuwa Mahse hlauma plovin chung ran sapani inkara chuan akal tlanga achan po an hmu theilo wang ania chu po alan theilo na kor fol hak wang tho ania chu castle gate a chuan rangkachak to torot hi awa hmuwa chumi hnuaiah chuan tupo he to torot ham thei chuan heng milian te hi ati tlom theiang ti hi alo in ziaka jekan chu thu a chiar vele chuan to torot chu ala a rifiak ring tak mai chuan a ham ta chu vele chu to torot ri wang chuan gate chu alo in hong ngala castle po chu a nging ta dur maya milian pa le doi thiam te chu an sual na le an chim om na te top na chu alo thleng ta ti an hria an ding chuaka an kuzung pui se in hlavin an khur ta jek chuan a khandai ngu hnam hriam tak chuan milian chu a thata doi thiam ve thung chu thonga leivirin a hruai bo ta chu vele pasal tha te le nula hmel tha tak tak sawa te le ramsa an chantir to te chu mishinga an lo changlet le ta veka castle po mei khu ang main azam ralta chu milian geligantas lu chu king arthur hnena thon ani boka chu mizan chuan pasal tha te le nula te chu putar sakhomi hnena chuan an riak phota
atuka chuan lal ina an lo kal khawma jack chu lalpa hma chuan kal hnain a thil tih hlawm tak tak chanchin te chu a hril ta veka ti chuan jack a chanchin chu ram chhung zong zonga chuan lo dar ta a chuta lalpa du dan angein duk chuan a fanu chu nupuya anih tira ram chhung mi zong zong te chu an hlim nge mai chu baka lalpa chuan ramzau taka pe boka ti chuan ama le anupui te chu an dam chhung zongin hlim le lom takin an lo om ta ani